Chibai vek ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan Pathian thu i pianna ramah kir leh rawh tih thu kan ngaithla leh dawn a ni. He thu hi ngenna kan dawn bawk kha a ni a. Ngenna hi a tam deuh a, vawi leh khatah kan ti zo vek seng dawn lo va. A tul ang zelin a khat tawkin rawn tihchhuah kan tum ang a. Devotion min lo hlut saktute in ngenna tihhlawhtlin hrama hi kan an tum zel dawn a ni. Eng pawh ni sela in mi tawngtai puiin a ka han ngen duh a. Hei kan hnung maiah hian Pathianin rawngbawlna tur min pe a. Vawiinah hian lunglei atangin committee ka haw dawn a, zanin atang hian kan bial BMP World Revival Crusade kan neih dawn a. Pathian ni zana chiak anga inrinniah hian nilengin meeting kan nei bawk a. Thawhtan zana Evangelical Night-ah thuchah ka sawi dawn bawk a, in mi tawngtai puiina ka han ngen tel che u a ni. Tukin kan devotion hi a pawimawh a, chuvang chuan rilru tawngtaina nen min lo zawm leh ang a, Lalpa nen kan inpawlna atan kan lo hmang leh theuh dawn nia. Pathian thu Genesis bung 31 chang 13 thu hi lo ngaithla ila. Kei hi lungphuna sahriak i hnawihna, ka hnena thu i tiamna Bethel, kha Bethel Pathian kha ka ni. Tunah tho la, he ram ata hi chhuak la, i pianna ramah chuan haw leh tawh rawh, a ti a, a ti a. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Jakob-a hian a u Esauva a pa malsawmna a dawn tur chu chaw vawikhat eia a thleng tak avang khanin an unau inkar a chhe hle kha a ni a. A u Esauva khan a rilṭam lai den chhena a nauvin a lo bum kha a han harh chhuah hnu khanin a thin a thawk thut mai a, thah a duh ta mai a ni. A nu remruatna in a nu nuṭa a pu Labana hnenah lam hla takah a tlan chhe ta a ni. Tichuan a pu hnenah han awm chhung khanin a pu fanu Rakili kha nupui a neih a duh a. Tichuan a nupui hlawh chhuahna turin a pu hna kum sarih zet a thawk a ni. Nimahsela a pu chuanin a nupui a han pek a chu a duh zawk ni lovin leh ai a upa zawk a lo ni tlat mai a. A duh zawk Rebeki man tuak turin kum sarih dang a pu hna a han thawk leh ta a. Labanan a tupa Jakob-a hnena a fanu upa zawk leh ai a pek hmasak chhan hi sawi dan pakhatah chuan Genesis bung 29, chang 16 leh chang 30 inkara kan hmuh ang khan Juda custom-ah char chhut phawi a rem lo va. A awmzia chu a u te u te pasal neih khalh a rem lo tihna a nih chu. Chuvang chuan a duh zawk kha a nau a nih miau avangin a u zawk a neih hmasa ka lo ngai ta a nih hmel e. Tichuan Jakob-a chuan a nupui pahnih lakah fapa 12 leh fanu pakhat a nei a, chhiahhlawh engemaw zat a nei bawk a, ranrual tam tak a nei bawk a. A pute chhungkua nen kum 20 zet an han chen ho takah chuanin harsatna leh nek nek a lo tam ta a. Chuvang chuan Lalpan Jakob-a chu a pa in lama a pianna rama kir leh tawh mai turin a ti ta a ni. A hnenah Lalpa rawn inlar a, Kei hi lungphuna sahriak i hnawihna, ka hnena thu i tiamna Bethel, kha Bethel Pathian kha ka ni. Tunah tho la, he rama tah hi chhuak la, i pianna ramah chuan haw leh tawh rawh, a rawn ti ta a ni. He thu atang hian zir tur kawng thum hetiang hian la chhuak dawn ta ila. Devotion a nih angin tawi teh chauh sermon puitling ang ni lovin kan ti leh dawn a ni. A hmasa berah chuan Lalpan a hnena kan inpekna hi a theihnghilh ve mai mai ngai lo tih kan hmu a ni. Lalpan i pianna ramah chuan kir leh tawh mai rawh a tih hianin, He thua sawi hianin thil tam tak min ngaihtuah tir a, Kei hi lungphuna sahriak i hnawihna, ka hnena thu i tiamna Bethel, kha Bethel Pathian kha ka ni han tih tak mai hian Lalpana hnena kan lo inpek tawhna hi min theihnghilh sak ve mai mai lo tih a chiang a. A u hlauva a tlan chhiat hnu zan hmasa berah khanin lunglukhamin Jakob-a kha a muhil a. Lalpa inlarna hmuhin lei leh van dawh zawmtu leihlawn seipui mai a hmu a. Van tirhkoh chhuk leh chho te a hmu a, leihlawn hmawrah Lalpa a hmu tel bawk a. Lalpan hmai hmaah a biak hriat reng nan zingah lungphuanin Lalpa inpunna hmun hmingah chuan Bethel a vuah a, sahriak te a hnawih a, Lalpa tan tah chuan a intiam a nih kha. Kum 20 hnuah Jakob-a hianin kha a thutiam kha a lo theihnghilh leh hman tawh a ni maithei. Nimahsela Lalpa chuan a theihnghilh ve tlat lo a nih chu. Tukinah hian hmana Lalpa atana kan lo intiam ve tawhna te kha kan la hria em? Kum engtia rei nge a inchen lo vang? Lalpa, i tan rinawm taka nung turin ka intiam e. Lalpa rinawm takin ka zui ang che. Lalpa, i ta nih ka duh, i hnenah ka inhlan e tiin Lalpa hnenah kan lo inhlan tawh thin a. Rinawmna thu te kan lo tiam tawh thin a, nimahsela chu chu kan theihnghilh san a. Zu no kan dawm san a, a chanchin tha hrila a rawngbawltu tur te khan drugs te kan tih san a, nawm chenna lamah te sum lu umin dik lo tak takin a ni lo lamah te Lalpa hi bera bangin kan pen bo san thin. Tukinah hian Lalpan khang anna khang a Lalpan khang atana kan intiam tawhna te kha a theihnghilh ve mai mai lo tih hria ila. Lalpa hian chutiang chuan a theihnghilh ve mai mai ngai lo avangin kan intiamna ang khan nung turin vawiinah hian kan pianna Kraws-ah mahni Kraws pua Isua zui turin i kir leh ang. Kraws hi i pu thar leh teh ang. Kan pianna hmunah kan kir leh a ngai a ni. A pahnihna chuan kan tana hun leh hmun pawimawh hi i theihnghilh lovang u. Lalpa kha Jakob-a nunah a pawimawh hle a, hmun rem lo leh harsa laiah a tan a lo awm zel a. Lung lukham kha a nuam dawn lo, sleep well lukham tih te chu hla tak a ni. Mahse a hrehawmna leh a khawharna hmunah khan Lalpa inpuanna a lo awm a. Khatah khan Lalpa kha lo awm ve reng mai a, chakna leh beiseina thar a dawnna hmunah Lalpan a chantir tlat a ni. Nang pawh han inchhut kir teh. I hun harsa leh mang an thlak tak tak i lo pal tlang tawh te kha. A hun lai chuan a harsa thin a ni tiraw? Nimahsela hei tun i lo thleng ta i lo kal pel daih tawh hi Lalpa hi van tha em tiraw? Israel te pawh Aigupta ram atanga Lalpan a hruai chhuah dan kha an theihnghilh lohna turin kei Lalpa Aigupta ram atanga hruai chhuaktu che u kha ka ni tiin A sawi nawn a sawi nawn thin a ni. Kan chunga Lalpa thatna hi ngaihkhat a ngaih a theihnghilh liam leh mai hi a hlauhawm thin. Nimahsela chu chu mihringin Lalpa rinawmzia kan hriat thar fo na atan a pawimawh a, kan tana Lalpa thatzia hi theihnghilh phal chi a ni lo va. Chuvang chuan kan tana hun leh hmun pawimawh, hun liam tawh thlirin chungte chu kan theihnghilh loh a pawimawh a ni. A tawp berah chuan i pianna ramah i kir a ngai tih hi. A ni leh ta, a van pawimawh em? I khawvel thiante leh hmelhriatte nen eng emaw hun chhung chu hlim takin in lo khawsa ho tawh thin a, nuam te pawh in lo chen tawh thin a ni maithei. Mahse, Labana inchhungah khan milem Pathian Pathian duh loh zawng a lo tam tawh a, sualin ngampatna remchangah chungte chu hmangin Inngeih lohna a lo awm tan ta. A nupuite ngei pawhin an pa ngei milem pathiante an lo ruk sak thul. Hmun him a ni tawh lo. Vawiinah hian keini pawh Lal Isua'n keimah a awm reng rawh u min ti a. Lal Isua hi i hlat san leh tawh em? I thinlungin Lal Isua hi a la hni hnai em? A pawlna te engtia rei nge i chan tawh loh le? A hnena i kir leh hi i tana tha ber dawt tel hauh lo a ka sawi theih chiang bang chu Lal Isua i hnaih hi i tan a tha ber tih hi a ni. Lal Isua i lo hlat leh deuh tawh a nih chuan a hnenah i kir leh vat ang u. Lalpa hnenah i kir leh ang u. Kraws bula awm te hi hnehtu an ni thin. A chhan chu Kraws chu sual chinralna hmun a nih avangin Lalpa ropui rawh se. Cross hi kan kel pel thui lutuk tawh a nih chuan chutah chuan tlukna a tam thin. Chuvang chuan Cross kal pela Cross ngaihsak tawh lova kan lo kal thui lutuk tawh a nih chuan chu Cross-ah bawk chuan awm hmun i beng bel leh ang, i kir leh ang u. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa chungnung ber min hmangaihtu tukinah hian i pianna ramah kir leh rawh tih hmangin i thuchah kan puang chhuak leh ta. Khawngaih takin he thuchah hi a ngaithlatu zawng zawng te tan mal han sawm la. I hnen min hruai thlengtu thuchah a nih theihna turin Thlarau Thianghlim nangin a tharin he thuchah hi i mite thinlungah i chenchilh ang khan nangin han ti thar leh la malsawm ang che. Min chhandamtu kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni leh nuam leh vek ule.